Thil pakhat sawi duh ka neih chu tunah hianin vawiin kha Shabbat Haggadol a ni. Shabbat Haggadol tih chu Shabbat dawna Shabbat dawn hnuhnung ber a Shabbat dawn hnuhnung Pesach kalhlen kut dawna Shabbat hnuhnung bera kha i Shabbat Haggadol tih a ni. Ngatinge Shabbat Haggadol kan tih chuan Pathian hming Kiddush Shem Shamayim Pathian hming tih ropuina ni a ni. Chu eng nge awmzia kan tih chuan kan pi leh pu te khan Aigupta ramah khan Pathian hming ropui takin an lo ti ropui tawh a ni. Chu chu engtiangin maw kan tih chuanin eh ni sawm Nisan thla maw Aviv hun lai Nisan thla ni sawm ni kha Aigupta an awm lai khan Shabbat a ni. Khatah khan thupek pakhat vawi khat chauh hman tur maw thupek hrang hrang a awm a, a chawp leh chila tun hun atana hman tur kha a awm ve bawk a ni. Chung zingah chuan thil pakhat awm chu tunah hianin kel eh khatiang kha eh in khum banah thlung be thlung rawh u tih kha thupek a awm a ni. Tichuan a ni sawm palina ah talh tur a nia, ni sawm pangana ah khanin an chhuak dawn a ni, Aigupta atanga chhuah tur kha a ni. Awmzia chu Shabbat hnung ber, Kalhlen kut hma a Shabbat hnung ber kha a ni. Chutah chuan engati kha thupek kha va mak ve, thil dang te chu hrilhfiah theih Shabbat ni te pawh Shabbat ni te pawh Pathianin a thil siam te chawlh nan ni a siam zawh na ni a chawlh chan na ni a ni a. Chutah chuanin kan serh ve tur a ni kha. Pathianin a a thil siam te kha Pathian siam ngei ni khawvel leh lei leh a chhunga awm zawng zawng te leh vana mi te pawh Pathianin a siam a ni a. Hemi ni Shabbat ni hian a chawl ta a ni tih hriat puina leh nem nghehna ni kha nia Shabbat chawlh te pawh a awmzia kan la hrethiam a ni sawi mai pawn maw sawi loh mai pawn Torah a Bible ringtu tan chuan awlsam te in a hriat thiam thei a ni mahse khami Shabbat HaGadol ni ah khanin kel khuma an thlun be ri ngawt tak kha kan khum ban an thlun be kha eng tan nge tangkaina ni ang kan tih chuanin Pathianin a takin a rawn chhandam tawh dawn a, maw Geula chhandamna ni rawn thleng tawh dawn a, Aigupta ramah sal tanna in hrehawm takin an awm a. Tichuan, tun kar lo awm turah hian hruai chhuan ni tawh dawn, maw Geula chhandamna ni rawn thleng tawh dawn. Tunah hianin he in sal tanna ram, Aigupta ram hi eh a ta hruai chhuak tu chu Pathian a ni a, aw Israel te Pathian a hma a Mosia a zuk in hriat tir a, ka mi te min hruai ka mi te hi hruai chhuah min phalsak rawh tih a Pharaoh hnenah a lo dil a, Pathian eh hnena kan inthawi theihna tura tia a va dil khanin Pharaoh khanin Pathian hming a han hriat khan maw Yud Kei Vav Kei a Mosian a sawi khan a hre thang chu Pathian chu ka hre ngai lo ve ti khanin deu sawh tak kan ti dawn mi ngai nep tak khan a lo ti ni. Tun tumah ve thung hi chuan a tir Mosia kal tira thla 12 hma lama Pharaoh hnenah in Pathian chu ka hre ngai lo ve a lo tih vel kha. Tun tumah hianin Pathianin a hruai chhuak tak tak tawh dawn a, an kel khan la an khuban thlung be ta el el a ni. Kel chu enga enge kan tih chuanin Aigupta mite aw kel te beram pa te a ni. Eh Aigupta miten Aigupta miten enga tinge kan Pathian aw an Pathian a ni. Kan Pathian chu chutia in in pindan chhunga in thlun be a an ti an rawn zawt a Aigupta mite khan thenawm te ni kher lo ni an pu te ni an bawi te ni Israel fa te kha enga tinge in kan Pathian chu in thlun an kan tal dawn an ti ni aw a tuk tuk leh lawk ni 14 na khan an tal dawn ani kan tal dawn a a sa pawh kan ei zo vek dawn zan zana aw hlim takin a sa pawh kan ei zo vek dawn tih khan an chhang a ni. Aigupta mite khan engmah an chhang ngam tawh lo a ni. Aw a tir a, in Pathian chu ka hre ngai lo ve an tih vel kha tunah chuan an Pathian kha hnehsawh Pathian aia kan Pathian aia lo nep zia maw a a hnam than te pawn kan talh sak mai mai theih kha lo ni tih kha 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 eh Kha kha a entir a, tichuanin khatah khan Kiddush Shem Shamayim tih awmzia chu Pathian hming an tih ropuina chu Khatah khanin Pathianin min hruai chhuak tawh dawn a, in bawi kan nihna, in sal kan nihna ta hi min hruai chhuak dawn a, en ro in Pathian te pawh engmah nih loin kan talh chak dawn cheu an ti a. Maw? Engmah Aigupta mite khan an kut an chelek ngam tawh lo a ni. Pathian, Israel te Pathian a hma kum khat chhunga thil mak tak tak a lo tih sak, a lo engtin ka ti a lo i thil mak tak tak hmanga a lo hrem tawh hnuah kha chuanin an rawn chhang let ngam tawh lo a ni. Aw entir nana khawi ram nge niang he e e e khawi ram a hlang deuh hlek a awmna entir nan Tibet ramah te Buddhist sakhua an bia an Buddha lim te kha hnehsawh deuhin hei ti hnehsawh deuhin va ti ila an hriatah khanin ka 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 chhusawm vek dawn hei en ro ti ila chuan min vawhlum thawk mai dawn a ni. Mahse tun tumah ve thung chuan Aigupta mite hmaah min ran pawh ni lo an pu te an sal te kan kha kha tih lai khan kan pi leh pu te khan ni a, an sal te na khatiang an tih pawh khan engmah an kut an chelek ngam tawh lo a ni. Aw an tlawm duai duai tawh a ni khami ni kha a ni. Chu chu chumi ni hriat reng nan chuan tunlai thleng pawhin Shabbat ah Gadol hi kan la hmang a, hemi ni hianin Shiur kan tia Pathian thu zirna he Rabbi lian te ka atang ten kha kha khatiang khan kan nei a ni. Vawiin lamah pawh eh chu kan lusun chhungte inah pawh chuanin kan kal khawm a, Rabbi ho te an rawn kal a, Shiur ngaihnawm tak tak an rawn pe hlawm a ni. Chumi den chhen deuh chuanin kei pawh kha thusawi tur khanin min nawr lui a, inring lo deuh khanin ka englo a va tihsak ve a. Chuta ka sawi pakhat chu thil hei hi Haggadah Shel Pesach kan ti a maw, Pesach zanah hemi hi kan chhiar thin a ni. Shabbat zanah uain no li kan in a, chutah chuanin ih hei chhangdawi dim tel loh matcha te nen khanin leh thil chi hrang hrang a awm. Khatiang ah khanin kan chhiar thin a, a chhiar muang deuh te leh a chhiar bakah hianin hrilhfiah theih tam tak a awm ang aw ih fate hnena hrilh tur in fate hnena in hrilh thin tur a ni tih thupek a awm miau vang khanin khami thu vel te khatiang kha ih Haggadah Shel Pesach kan tia ih Haggadah tih chu thawnthu tihna a ni mai, thawnthu tih ah khanin thawnthu pawh eh phuah chawp a ni kher lo a, maw thawnthu kan tia Mizo tawngah chuan phuah chawp hi kan rilruain a lang deuh ruih thin a mahse Haggadah shel Pesach, Pesach tih chu Kalhlen kut, Kalhlen kut chungchang thu eh kha a ni. Chutah chuanin kan chhiar kan chhiar a, aw a tir atangin kan pu chu eh Abrahama a ni a, a pa chu Tera a ni a tih tangin kan tan a. Kan zankhuain hetah Talmud hun lai Rabbi te chungchang thu te khatiang kha a awm a ni. Mahse a tawp berah hianin hei a tawp ber maiah hianin a chhiar muang deuh phei chuanin zan lai an thleng tawh thin a ni. Heti lai hian hla pakhat mak deuh mai kan sa thin a ni. He kan hla saka hi vawiinah ka ka sure ka thusawina ka hma hawn nan khan tiang ka zawt a Haggadah shel Pesach Pesach zana hemi kan chhiar thin a eng thu nge ho lam in tih ber tiin ka zawt a ni in hria a chhung thu te kan hria eng nge naupang in a zawhna rawn zawh chi hrang hrang te awmze nei tak tak a ni chung zingah chuan eng nge thu ho ber te pakhat khan a rawn chhang nalh mai a Khat Gadia rawn ti a ni Khat Gadia a tawpa hla a hi a ho ti a ni aw a thuphungin Mizo tawngin kan sawi phawt ang a, Aba maw ka pa in pawisa pahnih hmangin pawisa ti beng zuzei zuz pawisa pahnih hmangin kel a lei a kel pakhat a lei a chu kel pakhat chu zawhte a rawn kal a rawn seh a rawn ei a chu zawhte chu ui a rawn kal a uiin a rawn seh a chu ui chu eh tiang a rawn kal a aw tiang a rawn eh tiang a rawn lang a tiang in a rawn vua a tichuan mei a rawn kal a mei in tiang chu rawn a rawn hal kang a a rawn tiah alh a tichuan tui a rawn kal a tui in mei alh chu rawn a rawn leih hlum a a rawn ti mit a tichuan bawng a rawn kal a tui chu a rawn in a. Tichuan, satalh tu rawn kal a, bawng chu rawn talh a. Tichuan, mal a khama vet thihna van tirh ko a rawn kal a, satalh tu chu a rawn talh ve leh a. Tichuan, Pathian a rawn kal a, aw, Ve'ata Hakadosh Baruch Hu chu van Pathian a rawn kal a, tichuan Mal'ach Hamavet thihna vantirhkoh chu a rawn talh ve leh a, tih kha a ni, a thu a thu a chu a ho ang reng naupang hla englo mai mai te pawh a ang a ni. Chutiang deuh chu Mizo zirlai bu ah te pawh khan a awm tih kha ka hre nge a thu tak kha ka hre chiang chiah lo eng nge a a tuia chu khawiah nge rul engtin nge a thu kha ka hre lo a min lo nuih lo ula khatiang vel te kha a awm a tin chu mai bakah thawnthu pakhat kan neih chu khatianga inkhai diat chho chemtat rawta thawnthu te pawh kha kan nei a ni chemtat rawta thawnthu te pawh kha kan nei a ni inkhai diat chho heti lai kan hla sak hemi khat gadia kan sak hi A hmasa berah chuan a pakhatah chuan Hebrai tawng a ni lo a, Aramit tawng a ni maw? Arab tawng ni loin Aramit hmanlaia Juda ho ina Babylon an hman thin kha a ni. Dizvan Abba Bitrei Zuzei Khat Gadia Khat Gadia Ve Ata Shunra Ve Akhla Le Gadia Dizvan Abba Bitrei Zuzei Khat Gadia Khat Gadia tikhanin pakhat thu thar a rawn awm pawh khanin Tikhian a kan sa let chho leh zel a, kan sa let chho leh zel thin a ni. Maw a bul atang parh ah khan tikhian a a a a a chang a kha rawn tam chho zel ta a ni. He thu hi ho lam ang taka lang si, maw naupang mai maw naupang ho mai mai hla ni awm tak si a nih na takah chuan naupang ho te pawh an mut a chhuak tawh, naupang ho te pawh an sa tha peih tawh lo ang maw mahse puitling ho te kha chuan a tawp ber ami niang hianin sak dual dual a sa thiam loh phei chuan a chhiar tal tur a ni. Hei hi a thu hi lo thuk rem rem khawp mai a, Israel fatena kum sanghnih chuang an lo hman tawh an lo sak thin tawh kha a ni. Aw heti lai hian kan sawi lawk a, hei Shmuel pawh a rawn lang a mahse ka koh hluh hma che in kan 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 sawi zo lawk hei a rei chuang lo ang. Ehh ka pa in Pawisa pahnih hmangin kel a lei a ti a ni, a bul ber chu. Chu chu eng nge awmzia kan tih chuanin chu kel chu zawhte a rawn kal a, a rawn seh a, a rawn ei a ti a ni. Chu ka pa tih chu Abba tih hi chu Pathian a ni. Pathianin betray zuzei pawisa pahnih a tih a hi chu eh Shnei Lukhot a brit maw lungphek pahnih hmangin kel a lei a. Vyata Shunra tunah chuan zawhte a rawn kal a, a kha Vyakhra Lagadia eh kel chu a rawn ei a. Shunra zawhte chu tunge kan tih chuan Amalek a ni. He ti laiin thil chi hrang hrang entirna a rawn pek ransa te tiang ho zawng zawng hi Malkhuyot maw hmanlai lalram te an ni. Tunlai thleng pawn hei hi zawl neihna thu ka tih kha a la kim lo a ni. A la kim lo ka tih chu a tawp a rawn thleng a rawn sawi hi a la rawn thleng tur a ni. Thil reng reng hi khawva a liadei khaia khawva kan tih chuan bat a liadei khaia a batu hnenah maw entirnan Pathianin lungphek pahnih hmangin Israel fate a hnam thlan te a lei a, chu chu Amalek hote aw biruin a tirah hmahruai ho pasal tha rual te pawh bei ngam loin a hnukhawl a hnukhawi ho Israel fate thalera thalera an rawn chhuah lai khanin a hnukhawi ho sal atan rawn chhuah hlawt an chak loh lai tak kha rawn seh an rawn an rawn do a ni. Kha kha zawh te kal dan phung zawh teh chuan eng nge rannung a man a dawn sazu man dawn chuan bi rual khatiang khanin khatiang chiah khan a rawn kal a ni maw zawh te chu chu Amalek a ni tichuan kalba Caleb ui a rawn kal a ui chuanin zawh te chu rawn seh leh a ni chu ui chuanin eh Ashur Asuria kan tih be kha Ashur lalram kha rawn kal a tichuan heng lai zawng zawng eh Amalek te awmna te pawh a ni khang kha a rawn kal a a rawn seh leh a ui chuan awmzia chu Ashur lalram khanin heng lai zawng zawng ram kha a rawn hneh lak a Jerusalem te chu a rawn hneh kher lo a rawn englo a rawn ti kher lo eh Hizkia lal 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 lai kha a ni ta mahse harsatna tam tak a a siam sak a ni Jerusalem te pawh a hrek bet a a hual bet a mahse vantir koh Gavriel an a rawn hneh sak a ni khang khat khang thu ah chuan kan lut kher lo ang a eh tichuan a hnuah khutra tiang a rawn kal leh a tiang chu tunge kan tih chuan eh Bavel Babulon kan tih kha Babulon te kha an in Babulon leh Ashur te kha an in do a tichuanin Babulon kha chak ta Babulon in lalna kha a rawn chang ta a ni tichuan a hnuah a hnuah. Nura a rawn kal leh ta aw Nura a rawn Nura hma hian aw Nura a rawn kal a Nura tih chu mei mei chuan tunge entir kan tih chuan eh Persia Persia lalram a rawn kal a Persia lalram chuanin Babulon kha a rawn hneh leh a tichuanin Babulon khan ah ah hetiang lai ram kha rawn awp leh ta vek a ni maw heti laiah hianin thil pakhat ka sawi duh ah chu Israel te kaihhnawih vek a nia chhan chu tia kan a bu kan let leh a kan kir leh zel na hi tun thil thleng Israel te history a thil thleng vek a ni heng lalram hrang hrang te awpna hnuai leh tihhrehawmna hnuai hian kan awm vek a ni tichuan a hnuah mei chuan eh tiang a rawn kang tiang kha a rawn kang a kan tih kha tichuan tui a rawn kal a tui chuanin mei chu a rawn ti mit a tui chu tunge kan tih chuan ih Greek ho maw Yavan ho Greek ho Alexander a eh lal lai khanin ram a rawn la duai duai a Persia te pawh kha a rawn hneh a ni tichuan eh englo hnuaiah Greek awpna hnuai hian kan awm leh char char a a hnuah harsatna chi tin reng sa he mite lal lai phei hi chuanin ah Greek lalna hnuai eng khawvela sakhuana dodalna hmanga indona hmasa ber pawh a awm a ni chu chu Hanukkah kut lo chhuahna thu te pawh kha a ni maw hmanlai hmanlai chuanin milem bia te ania an milem biak te pawh an inbiak tawm sak thei vek mahse Juda ramah, Israel ramah an rawn kal ve chuan Israel te khanin an Pathian biak kan lo biakpui thei lo. Aw, khatah chiah khanin harsatna an rawn thlen ta, Temple rawngbawlna te pawh an rawn ti tawp a. Tichuan, Temple em ti chhetu ni lo mahse, Temple rawngbawlna te an ti tawp a, Yehuda Maccabi hoin an lak let leh khan an Temple rawngbawlna te pawh a tharin an rawn ti leh a, chutah chuan Hanukkah kut te pawh a rawn chhuak ta a nih kha. Tichuan, Maya tui chu Bawng a rawn kal a rawn in zo leh ta vek mai ni. Bawng chuan enge entir kan tih chuan eh bawng chu Roma Rom lalram kha a ni. Rom lalram a rawn kal a Greek lalram kha a rawn hneh leh ta. Aw Rom lalramah chuan a tirah Israel ten nuam ti thin viau mahse hnuah hun a rawn khua a rawn rei a eh temple ti chhetu hial hial te a rawn tang an rawn tang a tin chumi mai bakah temple an tih chhiatna hnuah pawh Israel te He eh Canaan ram hlui Israel ram atanga hnawt darh vek tute kum sang hnih lai Galut ram pawna hnawh darhna rawn siam tute kha Rom lal ram kha a ni ta a nih chu. Tichuan chu chu bawng nena entir an ni ta. Tichuan bawng chu Thau tak khan a awm a, a rawn kal a, ha sawkhet a rawn kal ta a ni, sawkhet kan tih chuan sa talh tu rawn kal a, a rawn talh ta hmawk mai, chu chu sawkhet chu eng nge kan entir eng nge entir kan tih chuan Islam maw Muslim an rawn kal a, an rawn hneh ta a ni, an rawn rawm rawm kha a rawn hneh leh ta, tichuan eh eh Islam ho ina an tih dan chu hei sawkhet satalh tu tih dan ang chiah in hmu tho anga YouTube ah te leh eh khatianga thil chi hrang hrang an nun rawn zia chu Arab ho in hriang a ISIS ho te pawn an mi man te chu an nghawng te chian aw dim lo deuhin an zei sak sawt sawt a tikhanin thisen chhuak pur pur ang chi kha ni sawkhet an ni satalh tu nen hmeh bel an ni tichuan satalh tu kha A hnuah khan Malak Hamavet thihna vantirhkoh a rawn kal a, amah kha rawn tal leh ta a ni. He thihna vantirhkoh hi tunge kan tih chuanin khawvela lo inlar tawh pa Saros Shel Esava te Esava vantirhkoh kha a ni. Esava vantirhkoh vantirhkoh ni si ngatinge rawn kal kan tih chuan vantirhkoh thil a rawn lan tawh chuan sakhuana kha a rawn awm ta a ni. Esava chu tute thlah tu bul nge kan tih chuan Edom thlah tu bul a ni. Edom thlah tu bul kan tih chuan Edom chuan a entir chu Rom hote leh European hote chu chuan enge entir kan tih chuan hetlai hi chuan sakhuana thil a tel tawh a ni. Vantirhkoh a rawn lan ang hian sakhuana kan tih chuan Islam sakhuana a rawn lian a, Rom hote pawh a rawn hneh a khatiang khanin mahse Rom hote rawn tih chhuah ber kan ti dawn em mi Kristianna kha chunga phuba la tur khan an pu ber maw an vantirhkoh kha phuba rawn lak sak ta a ni. Vantirhkoh a lan ang khanin Islam leh Kristian te indona kha la rawn thleng leh dawn a ni. Tunlai an rawn thleng tan tawh a ni maw? Ezekiel-a bung 38 na chho kha in chhiar chuan chiang deuhin in hria in hmu thei ang Gog-a leh Magog-a chungchang indona kha. Aw, coalition an siam a tichuanin a hnuah an sakhuana in an loh vangin anmahni leh anmahni an in bei leh a. Aw, Israel te Jerusalem hminga Pathian ina indona siamna tur kha a ni tawpah chuan. Tichuan a tawpah a chang tawp berah hian Ve'ata Kadosh Baruch Hu tunah chuan Pathian a rawn kal a maw Veshachat la Malach Hamavet Malach Hamavet kha vantirhkoh pa kha rawn talh leh ta a ni. Enge awmzia kan tih chuan khat laia an indona hnehna changtu Islam Muslim te hnehtu pa Kristian te kha Pathian a rawn kal a, kha khan a rawn talh leh dawn a ni. Tichuan a bu kan let leh ta, khatiang zawng zawng a history history thil a ni. Kha kha kan kir leh ta, a tawpah chuan Khat Gadia kel pakhat Abba Shebashraim Pathian vana miin a a lei te chhan kha a ni. A tirah Amalek hoin hma rawn hruaiin rawn do a, tichuanin khami kha eng nge motor thil bial vir ang mai khan kal chho zel a, khawvela buaina zawng zawng khawvela hetiang indona rapthlak tak tak te malkhuyat indona keimahni Israel te kaihhnawih tawh miah lo anga lang pawh kha ni se a bul bera chu Israel te kha a ni. Chutah chuan Pathian rawn kalin a a fate a hnam thlan te kha rawn chhan dam dawn a ni maw chu chu tuna kan hma bak hi nia a hminga indo a hminga indona kha ama hming liau liau in a fate chunga phuba lakna tur kha he hla ah hian a awm a ni chu chu Ezekiel-a bung 38 na chhoah khan in en chuan Chiang deuhna tawpah Pathian ina an tana phuba rawn lak sakna tur te coalition Kristian ram pawh tunah chuanin America in coalition a rawn siam hma ni lawkah pawh min rawn pui angin an lang a ni min rawn pui a ni reng bawk a na mahse khang zawng zawng kha tute nena coalition siam nge ni Jordan te aw Saudi Arabia te Arab ram te nen a ni British te French te pawh ni tho mahse an ni kha chu America ang tho Kristian ram a nia ngati nge ram dang an inrawlh ve loh maw China ho te Buddhist sakhaw betu te India ram Rama betu te maw vai ho te ka tin rawn inrawlh ve loh kan ni chuan is zawlh nei te lo sawi lawk tawh Islam te leh Christian ho khan coalition tangrual pawl an siam a tichuan Israel te chungchang thuah an rawn inrawlh dawn a, a tawpah chuan eng nge sakhuana thil avangin anmahni leh anmahni kha Pathianin Jerusalem-ah ko hnai ang a, Jerusalem tih chu Jerusalem chhungah kher ni lo, Jerusalem rawn bi tumin an rawn inhawr khawm hnai ang a, chutah chuanin anmahni leh anmahni inkarah khan an unau leh unaute inkarah khanin inhmelmakna, indona chhuah tir ang a, phuba lakna vek a ni Pathianina kan kalna ram kum 2000 chhunga kan darhna rama te a tir phat a, Aigupta atang kan chhuah lai a, kan chak loh lai ber a, Gentile ina maw hnam dang tena kut min rawn thlakna te khatiang phuba zawng zawng a hun lo kal tawh zawng zawng phuba kha a rawn la khawm dawn a ni. Chung hun chu rawn thleng dawn a, tunah hianin a intan mek tawh a ni. Enge awmzia kan tih chu tunah khan coalition chungchang kan sawi a, Pathian hminga indona a nih tawh zia chu Pathian hming chu Jerusalem, Jerusalem kha a ni maw? A khawpui thianghlim a chenna hmun, temple awmna hmun, a khawpui thianghlim hmingin a ni maw? Mahni kha an rawn kah vak tum khanin Jerusalem temple zawn chungah khanin an ballistic missile te rawn thlawk vel thlalak kha a lo awm a ni. Chu chu an Ali Khamenei hianin Khomeini in tih pah khanin Twitter a post ve khang lang hei Palestinian mipui te lo hlung ngai suh u hei kan in khawpui El Quds maw in khawpui Jerusalem chu kan rawn lak leh sak leh dawn chu te kan police minister pa hianin enge nuih sawh deuh hianin rawn rawn lak i rawn lak let che i rawn lak let leh sak i tum dan chu rawn bawm darh vek i tum a keini chuanin he khawpui thianghlim hi hmangaih takin khatianga in bawm te rawn tla tur kha van chung sang a awm lai kan lo kah thlak chak vek cheu thil tak hi hre ro tih khanin nuih sawh deuh khan a chhang let a ni khatiang vel kha a ni a tuna indona hi Pathian hminga rawn an indona Pathian hming tih chu Jerusalem maw Jerusalem kha Pathian ka tihna ni loin a khawpui thianghlim hminga indona intan tawh a ni. Chu chu tun indona inralsaina Iran te nen khan inralsaina pawh khaw engti engtir rawn chhuak nge kan tih chuan. Kha Iran general pakhat Israel in an thah sak pa maw? Kha pa kha eng general nge kan tih chuan hmahni ah pawh ka sawi tawh Koa Quds commander a ni. Koa Quds kan tih chuan Jerusalem unit maw an sipai ah khian Jerusalem lak leh leh theihna tura an rawn inchhawp hnaihna Hamas te heti lai hnai an rawn din Hezbollah te Houthis ho te an din a khang te hmang khanin an bei chiam chiam thin a maw khang ho te Sum leh pai petu, ralthuam petu, indo dan tur, zirtirtu pa, indo dan tur, hrilhtu pa, thupek petu pa kha Israel te khan an han phil chak a, tichuanin anni khan in phuba rawn la in aw an missile te zanga chuang an rawn kap a, a chanve vel kha chu a hlui tawh vang he a tla a, mahse 300 chuanga kha an la rawn thlawk chhuak thei a, mahse 99 kan lo kah thlak sak ta ni. Kan Pathian puihna zarin kan sipai ten leh tangrual sipai eh pawl te khanin an lo kah thlak sak vek mai a ni a. 70 300 leh tih chuang ami 70 kha Israel in an lo kap thla a ni maw Israel te khan an lo kap thla a ni. Engpawh ni se.